a fanu hmelthat em avangin Anupui chu ringhelhin Damdawiinah thisen endikna anei nu chuan nu patok te chuan fanu dom le hmelthat zet mai an neya an fanu chu lo thang lian zela kumnga pumhlum meu chuan veng chunga no pang hmelthat tia hret lar ani hun alo in her zela a hmela thatul tul maya a pum rual a hmel chuan ama hring tu apa chu anna pakhat ma anei lo ati thei pa ber zu tia ko chuan a fan hmelthat tak nen in anna chete po an nei lo awang chuan Anupui chu mi padang nen a rinhel pha ta ni Anupui hna chuan thilom dan chu soifein Damdawiin lama DNA test paltlang mai turin thutlukna siam felta ni DNA test anei nuwa result a lo choka a fanu nen chuan in leichi nan nei lo ti a hre chok ta ngala Anupui kara boina chok zui ta ni Anupui chuan mi padang mut pui lo thu soin Anupa chuan an ngei tuana a boi choma pap le Anupui po a DNA a indik terve boka a fanu DNA ne na a in mil lo awangin a ngei na an hrelo ani ber kum eng mozat duat taka an lo enkol to an fanu hmelthat tak chu an fanua an thisen kai ani lo tlat mai le thilom dan an chui zui zela hospital a nauten nei line na thok tu ten midang naute le an naute chu an thleng palani an rin thu an soya ngen nan thlen nuwa Damdawiinah naute an nei laya nau piang list chu uluk taka endik ani tur thu thunei tu te chuan an lo hrilani he thleng hian mi te bar khai lea thunei tu te chuan tu nuwa Damdawiinah thok tu te chu phim khur turin thuan cha zui bokani tun ma point heng ang naute in thleng palna hi a thleng fowa kumsang ni sombasari kuma po nu patuak ni te chuan an naute lo in thleng pal lo maya a hnuwa thilom dan an hret chuan nu chuan thunoi tiu te hnena an hret tir ngal ani